Mat lui a lian tha hle mai hei. Saw lai kawng lo lang saw Phaileng ho kai kha a nia. Phaileng lam unau te pawh hi tunah chuan an tan rawn kai ngaihna a awm tawh lo a ni. Motor a kal thei a ti hian hei hetah lai vel te hi branch yma thil tlangin a mahal vek kha a nia. A rap thlak hle mai peng peng a hei. Tunah hianin banner te an tar a pawh la vek a hei. Kan awmna chin pawh hi chim vek a a kamsan lampang a ni e tawh a hei a hrut vek a ni hei helai bawr chho ho zawng zawng hi tihian an hmu thiam em aw a rap thlak hle mai peng peng mai a cham put mai. Heng lai te hi naupang ho te helai hmuna kal te inchiah daihna in chenna ber thin kha a ni a tunah chuan a dai a dai rual in ka lo ni hei ti hian a rapthlak khawp mai a lian hle mai. Lai vel te pawh hi hei hi Haulawng Tuhnah Tial Road Haulawng lampang atanga rawn kal te khatiang te pawh ina an rawn kal ve thin na kha a nia mahse tunah chuan kal rual a ni tawh lo kawng hi siam thar a nih phawt loh chuan hei heng lai te hi. A hrut vek a ni a awmziah chuan nasa khawp mai hei englai kan awmna lai te hi chim vek a tui lian hrut hian a hrut na khawp mai englai te hi nul awm thin te kha a ni a hei ti hian alo tui erawh hi chu hei alo kam san tawh a kan awmna lai te hi chim vek a nih hi hei. Kan hmu thiam in ka ring a tuipui suhla te leh rul luang tih ang reng eng eng emaw te hi hei a hrut nasa mai a nih hi tihian hei kawng a zawh chho zel a hei helai thleng vel hi chu chim vek a nih hi dawn a rapthlak hle mai. Khu khu lai khuan tui chhek nasa leh hle mai a kam san a dil dil tia lawih chu la ni heng lai te pawh hi hei pil vek cham vek a ni heng lai te hi a rapthlak khawp mai. Kumin tui lian chu mahse ni kum mang em em kha chu kan la tawng lo a nih hi. Ni kum tui lian ah kha chuan helai hi a rawn chim vek a hei company ho hianin lei an dawh mek a sawlai sawn urban company lam ten amaherawhchu. Heng te hi lak sak deuh vek a ni kum tui lian ah khan hei kawng kha a ni a team hi sang khawp mai a rapthlak khawp ni kum kha ni kum ang em kha chu kan la tawng rih lo deuh a nih hmel tun dinhmun ah chuan hei helai hian mau pum te hnut chhi a nih khaw khu. Hian hei kan hrethiam in ka ring a mau pum te hnut chhiah a hei helai vel te pawh hi chim vek a nih dawn hi tui lian kumin tui lian hi eng nge kan hma lam hun a hriat lova kan la tuar nasa dawn em tih te. Kan la hre lawk bik lo a, amaherawh chu tun dinhmunah pawh hian lian tha tak a ni tawh a. Aw helai hi Phaileng lam sawlai kai hmasa lampanga kai thei lo te tan khan helai hian company lam ten ahh kaina an lo dah thin a. an dawh a, anmahni pawh hi an kai mai thin a, lei ahh thing tlawn lian tak mai thingkung lian tak mai kha an nam thu ruah a, sang tak tui atang chuan sang tak a ni khang te pawh kha amaherawhchu chu hei ti hian a la ta vek mai a, umm Phaileng lam unau te pawh hi Zotui lam te henglai hnah thil tlang chunga rawn chuang chhuak tur tan pawh hian rawn kal kaina tur hi a awm meuh ta lo a ang ta riau mai a, puma engtin emaw a rawn inkar kai thei te nih ngawt loh chuan ka ti kha a ni a, a buaithlak dawn hle mai fur hi la intan chho dawn chauhin a lang a hei hei hi an lei dawh mek kal zel a kha a ni a tihian puitlin loh mal a ni a hnathawk tute hi an haw a a then ka tih khan hma ahh bar thla vel atanga la leh tura insawi kha an ni a hetiang lai bawr vel te chu helai mat leh chheh vel kaihhnawih thil te a ni a tui lian hi na mai lo hle a ni hei heng lai te hi branch yma thil tlang in a mahal huam chhung vek kha a ni a duh tawk a dai kai theihna a tun hma te pawh a chengkawl khawrh mawlh mawlh thin na kha a ni a amaherawhchu tunah chuan dai kai a dai kai chi aw zawng a ni lo a tui hi nasa a khauh a hetia video camera kan en ang ai hianin a rapthlak a ni hmunah tin a rapthlak kan tih leh piah lamah a lo kam leh tawh zawk a a tam lai phei tak han hmu thei ila chuan ah entute mit te pawh ti tlai ngeiin ka ring a tichuan hei Helai hmunah hianin urban lam company ten hmun hma fel takin an buatsaih a, an ni hin fel em em mai a, branch yma thil tlang te duty a kan han kal nikhua te pawh hian thingpui te ah an nih ang ang te hi phal takin min lo accept min lo dawngsawng tha em em thin a ni kan lawm hei hian temple a nih hi Pathian biak ve na tihian. An fel khawp mai an ni ho hi helai hian umm hei hi camp urban company camp a ni a senior supervisor a ni fel em em mai a ni hi umm mizo tawng thiam awm chhun ber a ni bawk a hei helai te hi kudam. Ni a tin helai hian choka an fel em em mai a ni heng company ho te hi fel tak an ni ti hian min hma an siam fel tha khawp mai. Nakinah tui lian a lo tam leh hunah a len lai tak a vang lai takin rawn lak leh ngei kan tum dawn nia.